Ottawa, Ontario, kum 1982. Canada rama National Museum-a thawk, paleontologist leh vertebrate fossil enkawltu Dale Russell-a chuan enchhinna experiment pakhat a nei a. Thluak lian zawk leh dinosaur din dan atanga chhutin theory pakhat a ti chhuak. Kum makta duai 60 liam ta a dinosaur hmang vekna mass extinction-ah khan dinosaur zinga species chi khat emaw tal hi lo dam chhuak ta se, vawiinah hian engtiangin nge a in-evolve vang tih chhanna a zawng a. Dale Russell-a hian dinosaur chi khat Troodon an tih chu entirna atan la chhuakin he dinosaur ruh skeletal structure hi a insiam danglam thei tih a hmu chhuak. Heta tang hian hun kal zelah engtiangin nge a inthlak danglam ang tih chu a han chhui chhunzawm zel a. Tichuan a tawpah chuan rin loh tak maiin humanoid reptilian being ang chi model hi a rawn duang chhuak. He reptilian being hi tun hma lama mite hmuh ang report thin nen khan a inang viau mai. Reptoid Research Center dintu John Rhodes chuan science in hetiang evolution hi a theih thu a sawi a. Chuvangin ka tan chuan he information hi a rintlak a ni, a ti hmiah. Dinosaur te hi mang fai vek lo chu ni se, Dinosauroid an tih ah hian a in-evolve dawn tihna a ni a. Mihring pian ang pu si, reptile nihna la bo chuang lo. Fit li atanga fit nga a sang, pound 90 vel zeta rit an ni dawn a, an rilru ngaihtuahna pawh a fing thawkhat tur a ngaih a ni. Hei hi thil thleng thei ngaihruatna, hypothetical, a ni a. Science fiction movie Doctor Who-ah te pawh khan he dinosauroid hi an lo hmang tawh. Memoir of the Monster Hunter ziaktu Nick Redfern chuan kum makta duai 65 liam ta a thi vek tur a ngaih te hi a then thi si lova dam chhuak lo awm ta ang se. Hun kal zelah khuanuina a thlan natural selection hmanga in evolve in an lo te tial tial a, an fin zawk bakah humanoid form hi an rawn nei chho ta te pawh a ni thei. Chuvangin heng reptilians an hmuh thin a te pawh hi khawvel pawn lam mi extraterrestrial anga ngaih chi an ni lem lova, kum mak ta duai tam tak kal ta a mi lo in evolve chho mai mai hi an ni zawk mai thei a ti. Reptilians te hi an awm tak tak te nih chuan kum mak ta duai tam tak kal ta a leilung luah tu dinosaur thlah te hi an ni thei mai ang em? Dinosaur chungchang concept hi a danglam reng tih chu a chiang a, kum tin mai hian thil thar tam tak kan hmu chhuak a, a hrilhfiah dan te pawh her danglam leh hret hret te a ngai thin. Louis M. Chiapi chuan kum 30 liam ta kha kan thlir let chuan thil hmuh chhuah tam tak a awm a, tun hnuah pawh thil thar tam tak kan la hriat belh zel. Chuvangin tun hnuah chuan dinosaur te hi an hmang fai vek lo a ni tih ngaihdan kan nei tawh a. Heng dinosaur hmang fai vek tawh a kan ngaih te hi sava ah an involve chho tawh a, tun thleng hian dinosaur te hi an la dam ve reng a ti.